voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu hlimhlim-in thian rinawm ti asakha perdan kan en don ni masabera chuan din kan la dona hniam a e asang a g minor a b minor a first verse a hian chord progression pakhat kan nei nga chumi chu kan repeat don ni masabera chuan d b minor g a d hami kha kan repeat ang masa chu kan strum down strum ro tin kan tianga inuna har sat na te b minor low na ten kha an zara g a mamo ber chian rinawm ka ome ta khan ka strum don chi ni du le ta hian kan strum dan hi chihnih ka ron soinga ta hian du chuan 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ti khana kal char the du chuan down up down up ti kan mangang du le ma arang zo ha kan ti ma sang o ikong te lo ke ma se 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ban san theih to lo ma la 1 2 3 4 mo ber chian rinawm ka ome 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 vậy down ringot come on 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 cái strum kha du le down up down up po kan mang thei ka ti khatin kan tia khami kan man don chuan ikong te lo thêm ma se ban san thei to lo ma la imamo ber chian rinawm ka ome ti khan ni mai achana chuan chord khata khan down up down up kha voi hnih te anita kha kha chu nang manin in lo in chhut ve to mai don ne kan strumming pattern kha down up down up le 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ani kha chuan a chorus a hian strum dan pahnih om lenga pakhat chu down up down up ani nga pakhat chu down slap down up hi niang chuan a chorus a hian chord progression pahnih kan nei nga masa jok chu b minor g d a hemi hi kan repeat ang chuan second progression a chuan g a d first progression kan repeat tur khatin akal don ni a strum dan ol samzo khan tin akalang itan ka omreng eng tiklai po inilaw na tibo tur itan ka omreng eng tiklai po in pangay tuwin ay siyala beisei na eng tuwin ay theih na kadyan pui se lang se ka ome a verse ang thau khan down up down up kha chen khat chord chen khat azon voi ni te kan tita ha kha chu nang mani ni lawin chut to mai don ni chuan a second pattern a chuan ten kan strum ang itan ka omren eng tiklai po inilaw na tibo turi itan ka omren eng tiklai po in pangay tuwin ay siyala beisei na eng tuwin ay theih na kadyan pui se lang se ka ome khani mai kan strum dan kha down slip down up slip down up slip down up ti khana kal itan ka omreng eng tiklai po ilaw na tibo turin itan ka omreng eng tiklai po ingay tuwin ay siyala beisei na eng tuwin ay theih na kadyan pui se lang se ka ome chuan ti
khan a second verse aron lu tanga second verse hi tlem ni dang lam dona ti na kal don ni second verse a hian chord progression pani nei nga ama sa chu D G D B minor second progression a chu G A D kan sa chinang o kan strum dan tur kha down down up up down up po kan ti theia voili mo 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 apo kan mang the tu na strum dan chikhat jok down down up down up in karon ti masanga nuwa pakhat khan karon ti leng khan 1 2 3 4 1 2 3 4 tin in strum chuanin a chorus a khan down slap down up kan mang don ne dule 2 3 4 1 2 3 4 poti tlang thei tho ka chin thu thu chuan second chorus zo khan hemi wa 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 ti kha ta kha B minor G D A kha voi ni kan drum leng o kha kan repeat le don chu khat lai wa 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 ko ti thea wa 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 khami strum dan chihnih kha kan du le kan mang theia kan du zok zok kan mang thei ni chu an nuwa chorus aron lut lenga chuan wa wa tivel kha lenga chuan outro a khan wa tivel zo khan beisei na eng chu in nei theih nan ka chan pui zelang che ka me ti kha ni mai te khati kha na la chu chua kang strum dan chi thum mang le khami chord progression vel mang khan ala chu chuak rek don ne ole khati jong kha tun tuma guitar lesson kan zir thei chu ni se he ka video chai tia hlawkpui nei lo nei ni chuan khongai in min lo like in min lo subscribe be don ne guitar lesson le peka kan in hula chau don ne